Awle tunah hian ka birthday mi wish tu te en chhuak dawn a ni helam atangin ahh aw nizan atang khan mi rawn wish tawh a umm pris min wish hmasa ber tu chu pris hi a ni a ka view tawh a umm chuanin dindini a ni leh a Chhuansangi a ni leh a. Hmingsangi Florence a umm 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 a ni chho zel ni hei aww chuan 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 ahh helai atangin ti zawk ang a chhuan te a ka status en rawh a tih. A ni hei ka bu thlu lai kha data ka on lo ai pe balai pe chama ni reng a vawiin khan ka ti a inhnem ka ti a ni hei. Ka lawm tho e chuanin aw roti khat khal thang ka lawm e chuan sathing ka tia happy birthday rei tak hrisel takin awm dawn nia ka lawm e queen aw lalmuan awmi happy birthday reply duh thak lo a ka lawm tho e chuan party. Bonaja happy birthday to you ka lo meh auh ka la download theih rih lo kha kha chuan hei hi eheu min lo wish sak ve teh rem tih chuan awle dawnga ni kha kha hi um. Awle ka lo view dawn nia tluang tluang i ti tluang tluang i hauh tluang i hauh happy birthday u Stephen P Joseph sial pe chang hei tep a no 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 an dawn nia ka fan lawm lawm chiang e aw umm chuan mimi i alo mimi i happy birthday em em lalpa te umm ka lawm e. Chuan Zunkhui ni pawh ve chiah a happy birthday zawng status chu ka lo mai a hei chu ni chiang khan ka lo view tawh a ni ka lo mai oh Zunkhui ni Onali thar a ka tupa status lo view ve la umm ka lo view ang u duhsaki happy birthday ka lawm lutuk e oh chuanin Kimkimi tlau happy birthday a sial em em a lawm e. Happy birthday number hlang ania tunge lawm e chuan ka unau nu hriat hi happy birthday lawm e ka story hi full deuh a siam e happy birthday bt lo aw zo pui chin zah aw ka lawm em em vek e siam i te vasti bawihpui nanaui estheri crazy a nunui bawihpui helai hi number hlang hi. Oh happy birthday oh ka lawm e corona queen hi follow a chuan putar ti tau hi happy birthday ka lawm e chuan me hi hei hi eng nge hi tih ringawt a ni e Bridget te ka lawm e Malshi pawh ka lawm e Kimkimi ka lawm e ah hei pawh ka lawm e Nanaui Puipuii ka lawm e hei pawh ka va lawm em. Kha chu lawm ah ka lawm e ah hei pawh lawm e rammawi ah min lo sak a ti ta daih mai ah happy birthday ka lawm e lawm e lawm e kim kim a lawm e chuan J queen eih engmah lo ka lawm em em e chuan hemi ka lawm e Azari ka lawm e happy birthday umm dreamer e awle chuan nguri pawh ka lawm e kim squad happy birthday ka lawm e Merte i happy birthday ka lawm e tih ka tel lawm e mami lo hlim la lo hrisel ang che umm. Thank you ka lawm e. Oh hei pawh ka lawm em em e ka lawm e ka lawm e number hlang hei pawh ka lawm e umm ka van lawm thin em kimi ka group ah hian min wish bawk in ka hria lo wish lo Rosie ka lawm e Sangsangi dead killer ka lawm e happy birthday I idol Lidiang mawi chhangte ka lawm e umm hei chu min wish lo dam maw ti ta mai mai ta a ni ka lawm e ka lawm e ka lawm e hriat ih tluangtluangi fel a ka lawm e fel ek a ka lawm e zo barbie pawh umm ka lawm e Nancy i ah hei chu happy birthday awmawi pa ka van lawm em tûng heti phei chu ka hre lo hmarcha te i ka lawm e ka lawm e happy birthday tih hma dam reng a ai mister nobody ka lawm e i birthday hriatpui ka lawm e ka nu nau nu khumi awle ka lo en dawn nia us. Mi fel fiamtu duh pa happy birthday status ah chuan i lang awm si lo hi vani ni kha kha Cindy i ka lawm e nghaka yes ka lawm e oh Nathan ka lawm e ka lawm e Warpia lawm e oops mawi chiang hi ah min wish lem lo ang. Ka lawm e Vancha Puipui ka lawm e umm Lzet Vanchhawng ka lawm e Kimte happy birthday Dindini happy birthday Manotea ka lawm e Kids the great umm status te ka en leh ang chuanin ah min wish vak lo tilaka view zo nual tawh a min wish tu te status ami hi chu. Awle tunah hianin status awm en hmang tute kan lo zawng chhuak dawn a ni ahh tia ka en thlak mai loh chuanin han tih viau ngaihna ka hre lo a an vilo min lo hman leh si lo min lo wish leh si lo khan hei hun a daih rei dawn hun a rei mai mai dawn a chuvangin tiang kan en thla mai dawn a ni ahh. Ka record har deuh hlek a duhaiin ka hman har deuh hlek avangin min hrethiam hram hram dawn nia min wish tu te kha in hun hlu tak mai te in net pack te in status ah te phu lo tak chunga min lo hman na vang te khanin ka lawm em em a ni tih kha min hresak ula hei reply leh han lawmthu han sawi vek dawn khanin hei hun te a lo awm lo ve bawk nen khan. In hriatthiamna kha ka ngen nghal ni lawk a tam lutuk a han hmuh sen pawh a ni lo a ni se min wish tu te hi Sangpui a ni a hei hi mawi mawi hemi video hi a nalh ka ti a min siam sak a ni a mawi mawi si si te a ti a zia chuan a umm. Hei AC oops ka lo awm e chuanin ka group te hi kan en thla leh lawk ang a lawk aw dreamer hi khan lo en rawh ti tak e dreamer hi ah a lo delete tawh aniang chuan thara thara hi ehe hmang mak hle a ni umm chuan tunge review rawh ti tu leh hriatpui an lo wish leh a ka lawm lutuk e hriatpui thank you umm ka group te kan en thla leh ang nute i ral te ka lawm e bestie lovers a inhria ngem aw ka lawm lutuk e te i ka lawm e nu nu i an chhiar chhuah dam ka chhiar chhuah hman pawl a ni rih lo a ni nakinah ka lo chhiar chhuak vek dawn tho a ni bzte kuite ka lawm lutuk e aw remain hawi te pawh chuanin. Umm three man squad hei hi kan unau thum leh dingpui te kan ni a ni sarpuia hei puia hei duata hei dingpui pian ve chiang em umm ka group ho pawh hi ka open seng lo ang chuanin group ah riat aw pasarih mawni ka nei bawk sia aw kan open thla hrim hrim nge ka lawm e. Zualpui aw ka record mek a ni tih min lo hriat sak ula tiang ka lawmna ka lawm thu ni mai teh se chuan hei awm awm hi ahh thui lutuk. Ui khai ni maw ami i hmelchhe lutuk ka lawm e aw ah a record theih loh tak e. Crazy Ralte aw ka hmangaih che kei pawn aw Siami Siamte-i aw kan open thla tawp ang a ni lo hrethiam hrang hrang ka rawn open ringawt dawn ni umm ka lawm lutuk vek e awle chuan kha chu whatsapp lam chu duh tawk ila IG lamah IG lam chu ka sin nual tawh avangin ahh comment leh story lam kan lo view ve thung ang. Ka message hi ah load theih loh leh tawh umm nizan a ka update tawh a ni hei hi limi limi ni ka lawm lutuk e s three thousand my sister dear sister hi ka lawm e nunui ka lawm e Cecilia city ka lawm lutuk e baby bear 23 ka lawm lutuk. Maggie khawlhring ka lawm e ka lawm lutuk e Zami Keiraw ka lawm e mi thua chuan ring lutuk bawih kawng bawla ka lawm lutuk e July Queen thank you Veronica ka lawm lutuk e Ezra te ka lawm e. Zante zami ka ti mu ni hi ka lo lutuk che aw mama Hruaitea duat lai happy birthday rawn ti a ka lawm lutuk e umm Mrs Malik hello mami ka lawm lutuk Mrs Rams ka lawm lutuk e Etheri Rana ka nau ni ka lawm lutuk e Phoebe ka lawm lutuk e pawh Felizadeng thank you. Hey yes ka lawm e Miss Empyrean thank you so much X Aris Zawlbawi Khiangte thank you Xfel Weekend thank you Lawmzuali 5 thank you Member Queen I thankfully Me mar a niang umm a lawm e Khiangte a rawn fei fuk ngat a ni hei hi maw umm chuan helai khanin comment dawh ka post atangin en lawk ang. Post te hian kan chhiar chhuak ve leh reng reng a mi wish tu te hi. Min wish tu te zawng zawng chhiar kim ka duh bawk sia min lo hrethiam hram hram Mister Panda Dintea thank you Josephine Puipui thank you Zualte Juliet te thank you Puia te happy birthday rawn ti thank you Siamte Khiangte ka nau a lawm e Tluangs happy birthday rawn ti ka like nge hehe Rinpuia Fanai thank you Peter Pan happy birthday rawn ti thank you SK Khawlhring um Juice Xavier official thank you. Mapui hlawn do happy birthday rawn ti ka lawm e hei pawh Elki Elisi chawn hei pawh ka lawm e nunui sailo bawitlung mawi mawi ka lawm e I'm Jazz ka lawm e Hmings ka lawm e Yorka hei pawh thank you Panda Maremi Hlimpui ka lawm e Dawti Pachuau ka lawm e Tluangtluanga ka lawm e Midnight Moon ka lawm e Apa fapa duatsual ka lawm e. Awle tunah chuan F B lamah kan lo lut zuai ang a F B ka active vak lem lo a helai khan min wish tu khan awm ve in ka hria a umm kan chhiar chho ve leh reng reng e. BC biak a thank you nutei fa nitei fa nai ka lawm e a jawa huanga hei ka thianpa ril em em mai ania kit mil a rawn ti zui. Chuan ngeihnemi thank you Emmanuel Khawlhring thank you Irene Lampard hihi ka lawm e Ngurpui Fana happy birthday ka lawm e Lalruat Tluangi Maruati ka lawm e Duati Lalhriatpui ka lawm e Olivia hei kan chhiar chhuak lawk happy birthday Oral Zathiam bawk ah ti leh lo mai ang Olivia kha ka lawm lutuk e Siami Renthlei ka lawm e Mambawi Chakchhuak ka lawm e RS Thanglo hei story writer a ni ka lawm lutuk e KMCCK thank you. Linda zet hnam te happy birthday ka lawm e Lalthaveng hnam te ka lawm e Ruatfela tlau hmm pa thau a ka lawm e Vanlal Diki di te i ka lawm e OP hnam te hei ka thiannu ngawih ngawih a ni Vanlal tlan lu pian cham Vanlal tlan hlu pian cham Vanlal tlan lu ka ti lo a ni a a ni kha Lalte vui te hmm Sarlate a thank you hmm private Ah hetah hian Zodini ka lawm e Antei pawh ka lawm e ka duh ve tih te a ni hlawm e story hi min hmang tuin awm miah lo maw hi a awm lo aniang chin kha chuan ah hei helai pakhat chu tunge Zodini kha a ni maw thank you umm zo tawh a ni mai tikhan umm. Ahh in zavai chungah ka lawm tak mek mai a ni I mean uisa vangin vawiin chu ka hlim khawp mai thank you so much.